Kum 1952 July thla a ni a, fur lai a nih avangin Dallas, US lamah pawh khua a nuam lo hle a. Mipa naupang, kum ruka upa, Paul Alexander pawh an in hnung lama field ah chuan a inkhel a. Ruah a sur nasat tak em avangin inchhung lamah a lut zui a, a khua a sik a, a nghawng a na a ti lut hle bawk. A pheikhawk bun a pherh vek avang chuan ke lawngin a pen lut a. Chuti chung pawh chuan a ke a chirh kai te chuan an chhuat chu a ti rang pherh hle a. A nu a hmuh chuan an inchhung a tih berh vek avangin a hau ngei dawn a hriain a hlauthawng rilru hle a. Mahse a nu chuan a fapa Paul Alexander hmel a hmuh chuan hlauhthawn hmel takin Awi Lalpa ka duh thei lo a ti chuai ta raih mai le. Hetih lai kum vel hi polio hri len hun lai a ni a, US ah ringawt pawh polio hri vei mi sing ruk zet awmin mitin te chu an fimkhurin an inveng nasa em em a. He hri, poliomyelitis, zang ruh thling natna, zang ruh ti zeng thei a awlsam zawnga polio an tih mai hi natna hrik hlauhawm tak leh inkaichhawn awlsam tak a ni a. A natna lan chhuah dan pawh khawsik, nghawngna, luna, hrawkna leh kut leh banna te an ni tlangpui a. Thihna em a thlen loh pawhin piansualna thlen thei natna ṭihbaiawm tak a ni a. Zeng hial te pawh thlen thei tu a ni. He hri hi polio vaccine hmanga tihdam theih ni mah se, tidam tur erawhin vaccine dose lak tam a ngai hle a. Khatih hun lai ang mithiamte thiamna leh hmanrua te pawh tunlai ngaihtuah chuan a la hniam viau hun angah ngat phei kha chuan manganpui tham khawp niin he hri hian mihring nunna pawh a la hnem hman hle a ni. Tuna Covid 19 ang deuh chiah a awlsam taka inkaichhawn theih mai a nih avangin US lamah pawh puipunna zawng zawng, movie theatre leh shopping mall zawng zawng te nen lam chuan an khar vek a ni. A natna hrik hi ka atanga lut ni tlangpuiin polio hri kai te khuh atang te pawhin awlsam taka kai thei a ni bawk a. A bik takin naupang lamin an kai nasain an tuarna zual bik hle bawk. Chuvangin Paula nu chuan a fapa hmel en reng reng pawh a, a dam lo a ni tih hriat tak mai a hmuh chuan polio hri chu a kai ve palh a hlau a ni. Pawn lama a pheikhawk dah chu lak tirin mu lum turin a hrilh zui a. Chu zan chuan Paula chu a nu leh pa bulah a riak nghe nghe a. Mahse zawi zawiin a taksa ah chuan polio symptom chu rawn lang tanin a taksa pum chu na a ti em em a, a khawsik a sang viau bawk. Damdawiin lama an kalpui chuan a nu hlauh ruk ang ngeiin khatih hun laia hrileng rapthlak tak polio hri chu a lo kai ve tlat mai. Damlo an tam em avangin doctor te chuan in lama enkawl mai turin an rawn a. Mahse chumi hnu rei vak loah chuan a kal thei lo zui a, engmah a lem dawlh thei lo bawk a, a thaw tha thei ta lo bawk a ni. Rang takin damdawiin lamah an tlanpui leh nghal a, hetih lai hian ani phei chu nikhaw hre lovin a awm hman nghe nghe. Chutiang tak a nih avang chuan doctor te chuan thawk lama harsatna nei te tana an duan Tracheotomy an tih mai hmang chuan enkawlin a nghawng hma lam chu an zai hawng a, chutah chuan tube an thun lut a, chumi hmang chuan awlsam takin damlo chu a lo thaw thei ta thin. Chu mai bakah chutianga Tracheotomy hmanga enkawl ngai, polio hri vanga na ho an dah thinna sil tank chhungah chuan an dah ta bawk a ni. A rawn harh chhuah leh meuh chuan bawm eng lianpui chhungah a awm tih chu a inhre zui a. A tawng thei lo va, a che thei lo va. An hawi kual vel a, tukverh daiin a bawh pawt chuk bak chu engmah a hmu thei lo va. A awm dan chu a hriatthiam loh em avangin a thi emaw a inti hman hial a ni. Mahse a ding leh vei lam chu an thlek kual leh ngial a, chutah le a mitin a hmuh theih tlin tawk chuan a mang chiah enkawl naupang tam tak, lu chiah lawr tut a bak an taksa dang zawng iron lang chhunga awm vek te chu a hmu ta a ni. Tichuan he khawl hmang hian thaw tha thei lo te chu awlsam taka thawhin enkawl zui an ni ta thin. Danna ranin naupang hetianga enkawl te chu an thi mai lo a nih chuan kar hnih kar thum hnuah te an enkawl hnuah hrileng lakah fihlimin dam takin an chhuak leh mai zel a. Mahse Paul Alexander erawh a chhuak ve thei ta der lo. Thlariat tal tawp chutianga enkawl a nih hnu pawh chuan amah enkawltu doctor te chuan he hmun atang hian a chhuak a nih chuan re dam hauh lovang an ti bur mai. Doctor te vek chuan a taksa pum deuh thaw, a nghawng a chin hnuai lam hi a zeng vek tawh a, iron lung chhungah a awm loh chuan a tan dam ngaihna a awm lo an ti bur mai bawk a ni. Hetih lai hian a chhungte chuan a chungah chuan eng pawh a thleng thei a ni tih hriain a dam laia Krismas an hmanpui hnuhnun ber kum te pawh a ni tawh mai thei asin tiin a awmna iron lung nen ngei mai chuan in lamah an haw pui a, an enkawl zui ve ta a ni. Damdawi in lama enkawl a nih lai khan amah enkawltu doctor te chuan dam tir an tum luat a, a thei lo chung khan tih luihna in iron lung tel lova thawk tir kha an tum thin a, ni khaw hre lo ten a awm phah hial thin. Mahse a chhung ten amah enkawl tura an rawih therapist pakhat chuan iron lung tel lova thawk dan chu a zirtir thin a, chutiang chu folk breathing tiin an sawi thin. Therapist nu chuan iron lang tel lova thawk hi zawi muangin zir la, vawi thum lai he hmanraw tel lo hian i thaw thei a nih chuan ka ui vulh lai boxer note pakhat hi ka pe ve ang che a ti a. Paul Alexander hi ui lawm leh ngaina tak a nih avangin ui vang chuan a theihna zawng zawng sawm khawmin iron lang puihna tel lova thawk zeuh zeuh chu a zir ta a. Chuta tanga kum khat hnuah chuan therapist nuin A tiam ang ngei a, vawi thum lai iron lang tel lova a thawk theih hnu chuan boxer ui note pakhat chu a hlawh phah thei ta a ni. A hnu lamah phei chuan hma a sawn chak hle a, iron lang tel lo hian darkar khat dawn te a thaw thei ve ta hial a. Hma sawn zelin iron lang a mamawhna te pawh chu an kiam sawt tan deuh deuh ta. Mahse iron lang a mamawhna tlem ringawt mahse a taksa pum, a nghawng a chin hnuai lam zawng a zeng tho si. Chuvang chuan a hma hun a ngaihtuah chang chuan a rilru a hah thei hle a. Taksa pum zeng a nih avang chuan a dam ve zel te a nih chuan nakinah tuin nge enkawlin buaipui ang tih mawlh mai chuan a rilru an luah thin. Chumi chhanna awm chhun chu lehkha thiam a ni bawk tih hriain lehkha zir leh tur chuan a inbuatsaih tan ta. A tum a ruh bawk a, a thiam thei nek mai. College a kal dawn pawh hian amah enkawltu tur a caretaker chu a rawn inlan thei ta reng reng lo mai a. A chhungte a biak chuan buaipuitu tur pawh i neih chuan loh kha. Buaipuitu tur i neih loh chuan duh tawk tawh la, lo haw tawh mai rawh tia an hruai haw a hlau bawk si. A rilru chuan ka thi lo a nih chuan lehkha ka zir tur a ni ringawt mai ni tih chu a vawng ve ṭung mai bawk si. College a kal thla khatna phei chu a thiante chuan an buaipui deuh tawp a, chaw an hrai a, school ah wheelchair hmangin an hruai bawk thin. Chutiang chuan harsa takin lehkha chu a zir zel a, kum sangkhat zakua 78 khan a graduate ve ta. Hemi hnu hian law a zir leh a, hetah phei hi chuan a taksa der dep tak, Rinawm loh hmel tak avang hian an zirtirtute chuan a pass pawh i pass ve thei lo tawp ang an ti thin a. Mahse kum sangha zakua 84 khan bar pawh chu a pass leh ta hlawl mai. Hemi hnu hian kum 20 zet ukil niin Dallas ah a awm thin a, chhungkaw buaina leh bankrap case te a khawih ber thin. Heng hun chhung zawng zawng pawh hian iron lung hi a mamawh reng a, a hun tam zawk chu he hmunah hian a hmang tho thin. Mahse a naupan laia therapist in iron lung tel lova thawk dan a zirtir atang khan a lova thawk dan chu zawi zawi a thiamin rei tak pawh a lovin a awm thei tawh a. A mamawh riau hun lai te a nih loh chuan zan mut dawnah bak a hmang ngai meuh tawh lo. Iron lung chhunga a awm ngaih hun laia amah hre ngai lem lo ruai tura rawn hmutute phei chu an phu chiang thei hle. A chhan chu an ukil rawih tura ber mai chu iron lung chhungah tawm kukin a lu chiah chu a rawn lawr chhuak tut zel a ni. Tin, a hring nun tam zawk daih he hmuna lu chauh langa nun hmang a nih avang hian a ka hi a hmang thiam em em bawk a. Lehkha thiam tak nia ukil rawih hlawh tak a nihna bakah hian paint brush leh pencil hmanga lem ziah te chu Nuam a tiin ama tawkah a thiam pawh a thiam ve viau a ni. Tunah hian amah enkawltu tura a rawih, Kathy Gaines, kum 30 chuang lo enkawl tawhtu nen chuan an la inenkawl dun mek a. A enkawl rei tawh em avang hian Kathy pawh hian a cheng hi a man tawh hle a. Oxygen kham khawp a dawn lo a awm dan te, A dehydrate a awm dan te thlengin a hre kim barh tawh a, tawng lem lo mah se a hmel lan dan atang chuan a duh leh mamawh engkim a hrethiam nghal thei vek tawh a ni. Tunah chuan Paul Alexander pawh hi kum 75 lai upa a ni ve tawh a. A kum a tam tawh em avang hian a taksa pawh a chak tawh lo sawt hle a. Thawk lamah pawh tun hma lam aiin harsatna a nei nasa zual a. Chuvang chuan ukil hna pawh a bansan tawh a. A dam that zel zawk theih nan he iron lung chhungah hian a nung deuh tawp tawh mai ni. Hetiang taka ṭanhmun rem lo leh awmdan hrehawm hmel taka a nung chung pawh hian a nun hi ṭangkai lo taka hman ral mai mai chu a la tum lo hle bawk. Ama chanchin ziakna lehkhabu The Minutes for a Dog tih te chu kum riat zet a beih hnuah a khawr pum ve tawh a. He lehkhabu ah hian polio hri leng hlauhawm zia leh rapthlak zia te chu khawvelin a theihnghilh mai ang tih hlauhin a ziak uar hle a. Chu avanga a nun hman dan inthlak danglam zia te chu ziakin amah enkawltu Kathy hnenah phei chuan polio hri leng hi khawvelah a lo let leh mai thei niin a sawi bawk a ni. Chu mai bakah Paul Alexander hian a vawi hnih nan hri leng rapthlak tak a hmachhawn leh ta. Polio hri leng kha naupang lamin an tawrnat deuh bik thin avanga tun thlengah hetianga nuamsa lem lo taka nun hmang ta hi a ni a. Mahse vanduaithlak takin tun hri leng Covid 19 erawh kum upa lam kum 65 chin chung lamin an tuarna leh ta tlat mai si a. A tuarna ber tur nia an sawi kum vel a lo ni chiah chiah zel mai ni. Khawvelin Covid 19 hri leng um bo dan ngaihtuah a, ram hrang hranga mithiam rualte an hmanhlel em em lai hian Paul Alexander leh amah enkawltu Kathy te erawh fimkhur takin tumah contact lovin an lo inkhung dun ve ngat ngat mai ni. Tin amah hi khawvela iron lung hmanga nung awm chhun ni tawhin an sawi bawk. A awmna thir bawm lian angreng tak hi iron lung an tih chu a ni mai a. A hmawr lamah hian tube eng a awm a, hetah hian a lu hi a lawr chhuak lur a, tih loh a taksa dang hrim hrim hi chu hmuh theih a ni lo tawp mai. Khawlin a thawk tir lai vel ri te pawh hi amah mai bakah a bul vela awm te tan chuan a hriat chian theih hle a. Heng vel neuh neuh ri a pui a tam em avang hian a thusawi te pawh hi hriat fuh lawk loh chang a tam hle a, engmawi sawi han sawi tha leh te an inti sek mai thin. Paul Alexander-a chanchin atang hian lehkha thiam pawimawh zia hi a lang chiang mai awm e. Khawl tel lova thaw thei lo leh taksa pum zeng mai ka nih tawh hi tiin hmasawn tum lovin awm tawp ni sila chuan hmangaihtu a chhungte tan pawh buaipui ngai reng kha a ni mai dawn a. Mahse lehkha thiam chu a hma hunna dawn changa thil tha ber tih a hriat avangin lehkha a zir a. Mahniin enkawl thei lo mahse a pawisa a thawh chhuah atangin man chawiin enkawltu buaipuitu tur a ruai mai a. A tar thlenga mi khawngaihna mamawh miah lo leh a chhungte tan phurrit ni miah lovin a inkengkawh zo ve thei tlat a ni.